thlalaka kan hmuh hi khawvela hmeichhe hmelchhe ber ti ang coaching kha ani a aming chu Mary and Bevan ani ama hi London a nurse ni in hmeichhe hmelchhe pangai ve tak ani thina pasal nei fa po pali lai an nei a Mary and Bevan hian na nawa tak mai pakhat acrimology chu anei hlok mai a chu chuan hmele taksa chu thlak danglam tu alin van doi thlak takina pasal chuan bora sanin amala chuan an naw wangin nurse na chu lo ban san ve bok ne afate chom na tur poisa chu nei mok talawa chuti chu Mary chu na fate chom na ti na ma shom na po poisa lo khawela hmeichhe hmelchhe ber thlan na chu na tel ve ta a chum inti sia na chu pakhat na lo man te po ala hiar renga te chuan sarkar so pakhat a chu na fate chom na ti in a zom ve nge ani mi te chu lan dana wang chu na nui za thina ma se tu mana thinlung chun thlir pui ngai lo ani na tak a chuan hmeichhe hmelchhe ber ni lovin khawvela nu chak ber ma ni shom na po poisa lova ma ni fate hum thlak du mi ani wangani video dang hudum tok tok e buzel theinan khoi na sira like le tu subscribe ka below pe salvation tur le below share ko sakzel turi in khoi na karon dir tak mewe